ole clear tu do takte in zawai in chi bai kalo buk le vek chawa tunlai chu hei video te kalon da khat dewa ka sei to angkhan keima to ka chung ko bai na le no te kan nei ve a ando angin ka channel po khan ron oi nung thei lawa min lo ngai chang thin tu te om ti ka sia a in mi ngai dam na le sia thiam na te po ka han di la ka pang pare mo thlai lam pange mo eng po karon da khat em ni chuan are sa chungchang te po karon da khat dewa hevo in chu are sa fans te Firfiak group te na Alexa an kan na karon da dona chuan an ni hi kan soi deuh do don tun tum chu I thil tam tak hi soi tur hi om ve in ka sia ma sengin a zong zong hi chu soi tur po kan ni che in ka in shelawa ba ka a sheril ber po kan ni lem chuang lawa ma sengin ka shiat ang to khi chu atam ve to khian ka sia are sa motor pe kan ni atangin tun hun thlengin eng emo soi ala tam em ani heng zong zong te Facebook te an trol na sung te khan ena ka han mu ve thina ariluna thlak ka tia chhan chak deuh po ka nei thina ma sengin chhan ain chhan lo hian boruak adai jok thin ka ti wang hianin keima mimal tak pon ka chang thin lem lo tu ma hi ka chiar liam me ma sengin ril ro khoi wong awa han trol lawe o ti hi chu tam tak hi ka nei ve thin ni chu mi tam tak chu kan tong du le tu ka kan ta na lok na tur om mia lo midang tan po lok na tur om chuang lo lok na chu sei lo mi thin lung tin na wong thei tur kan tong kam ma te kan chak chhuak thina thu kan po si chuan kan delete te ni lo chon are me to lo thina ni chu kha mi thin lung a hliam kha kan siam thin ni chu hei Alexa RS fans ten an kan chungchanga po thu soi tam em ani an kan ma tang to in ti te ang FB ka muwa phe chuan RS motor pek ai chuan chu tiang Alexa damlo na kan tur ti te kha an ron post choi ni khang an post ma po khan mo Alexa hi an lo kan to are sangai poina kan to ti kan sha chu wang chuan mi te thil thati te mi nge lom man ti mela mi ina an thil thati te kan hu thei lo ni chuan bule khang ho khan wa kanang miang mo mi thil tha ti khan hu thei lawa FB nen an ron post choi sing nun kho vel ron post tu phe ka chana du tho tan khup maya ma se eng po ni se khang ho kha chu chan tla ka po ka ngai lem lawa ma se tun tuma karon da tur chu Alexander Tour mel mo shom ngatinge enge ti in ti ro pui thil thati mi ina mu lo lawal thlalak la ti khan ta re sakha khatiang kha ani lo ni chu thil reng chu thil ke po in group anga thil ti ani chuan thil voi kha chu kan pangpar group ti meng om pangpar group hian damlo mi panga kan thlang chhuak ka paisa tlem zong kan tho chhuak ve ni chu kan group te khan pangpar group ani chu ka sei dei chu mo chuan group ai thil ti ani chuan kha kan pelai nge kha enge confirmation ang ni chu mo a confirm nan kan pe nge ni ti confirm nan ti khan kan la ka ngai ni chu damlo kan pelai kha thla kan la a paisa tampo ni lo kha group te na kan mi panga kan thlan chhuak kha thla kan lak pui dia te ni chuan chu group ate kan post le adu chuan an lo status ma ni in kan inti viral po ni chuang lo adu chuan lo status me ta kha ani mei thil om zia chu mo ril ru che deu koi deu hi puthin lo tur ni chu chuang chuan Arian Alexa hete a kan chungchanga te po lo soi nong le du pol kha an lo om le thin ni chu mi thil ti thati ang iti ve thei lo ni chuan ngoi mei ro ti hi voina ta na ka thu pui tur chu ni se chuan thil tha ti mu tu RS fans te an ni zel te hi aro pui ka ti em ani hemi ma po hianin ange Raldo Paul RS fans te hian an lo kan to boka RS po Alexa kha chuan tunami te hi Firfiak group an ni RS fans Firfiak group khamo chuan an ti threm em ani cheng mo za din an kan boka kha po kha soilan ka tum chuang lawa an kana hei an melin mu a kan tu te RS po na chibaya Alexa po lom em RS fans te hi an wa han fel tak em ati ngoi ni chu RS kha awan ngoi chu wang chan hemi hi inti lar du wang po ani lawa omzia chuanin mangai tu te khongai tu te na an thil pek an hlana po Alexa po lo lom thiam em na tuar chungin khuma thla te an la hau ani mei ta chu wang join khang ril ru chedeu de pu ho kha chuanin indu le lo han kan ve ula paisa te in ne ni chuan chu wang chuan mi thil thati chu ngatinge in lo soi reng ti kha ril ru chedeu de pu ho kha heng hi lo sha ula ka du chu
mò lo xéo la ka du chu mi thil ti tha ti ang iti ve thei lo ni chuan ngoi la lo thlir liam ve mai ro ti kha kan request teng chu thil tam tak in post ka hmu fo me a ke po hian a then chu ka screenshot a ma sengin soi chua chi nge soi chua lo chi ka tia ma se mi tam takin in hmu vek thawa khang ho ron chan zo po chu po ha ka tung chuang lo ta ma sengin pai dam thei lo thil hi chu om ve then ni chu chuwang chuan RS fans te chu ti khatin over ti te rong ka matam me ani za thlak ang reng boka ma sengin mihring hi mipui hi kan thu mun vek thei lawa kan ngai to na te kan vei zong te nge kan ngai hlut zong te ain ang lo ni chu a then chuanin thlara bo kan vei a then chuanin milar chanchin an ngai ven a then chuanin damlo na tuar te kan khongain kan vei a then chuan mi chung ko boy te kan boy pui kan ngai ven ani chu khu chu tiang chuan mi zong hi kan ngai ven zong te kan ngai hlut zong te lu kan ti zong te le lu lo kan ti zong te ain ang lo ni chu chuwang chuanin mi puyan thum hun fo thei lo ti wang hian i ngai dan ang vek kha mi te ngai dan ani lo ti hi she phutila ke pu in ka du dan chuan dam lo zong te mi re thei zong te tran pui ka chak lu tuk ma seng ka thei lo ma sengin hei are sa chuan ama an tran pui na tangin midang te tran pui vele chhonga a fence te pon ti khan midang an lo tran pui le zel te hi aro pui ka ti em ani ke chuan ka tluk lo heng ho zong are sa fence pe ka tluk lo renga are sa hi ka du na chan pho ka soi thin ang khan anuna hian en ton tur tam tak ka hmu a idol icon lai tang khanin top 5 atang chen ke en ka ti to khamo min ti hlima ama kha hmu nom boka khawanga du chawa hetianga aron react ve fo thin hi ka ni a tuntuma po hian social tam takara ama afak na to hi tam tak ka hmu zo ka chuwang chuan social na lam ai chuan afak na ri ha kal ron ti tam tho ni chu chan chu ngatinge kan ti chuan an ti ang thil tha hi ka ti ve thei lo wangin ke ai chuan an fel fe an ti tha fe ani ti hi karon soilan du ber po ani tu fans po an ni ang tu te po mi mal po in an ni ang thil tha an ti mi puinte mu an lo pho lang thin ani po in ke chuan en nuam ka ti thil tha lo ti tu te ai chuan thil tha tu ti tu te thil tha ti chu mu anuam em ani ti kha mi pui sha ta le ka channel longai thatu te sha ta hian karon soi ve du shim ni chu chuwang chuan thil tha ti ining su ang u ti ang khanin thil tha kan ti te hi mi te pon lo ti ve se a tha lom te ro thil tha lo in ti mu ai chuan thil tha ti in ti mu chu a hlu em zo ka ni pathian du dan po ani ang ti kha karin ka tani chu karon soi ve a ai chuan pulek sapon damna thazok te lo chang zel se ti hi kan du em ani lalpan lomal som se an thil pek te po alexatan po damna lo chang se ti hi kan du em ani thil pek tu petu te zong chu alom thu kan soya bidang te ta na thil thati tu ti mu tu lo ni zelang che u in zawai chunga khan lom thu ka soya are sa thu thatak soi hi hei longai thalo kang u hei hi na pangbar deilom na thu soi ni kan longai thla hawang nghe nè thili kal ti vak ngam lo chu la song kala sa ta e ati lai chuan dam lo te chuan te ku thana ta tong tai thian an lo dam thina ni tro hei na kina te po ei nu le pa te nong kal khowa dam lo ti hian mo i kut ting lam hi pathian thil ti the an la sa ta ani kut ting lam hi fa te lu chuan hi ati na tong tai ro chu ro pui lu tu ti nu le pa te pulen ka cha tu chu ni ke po har sa ta ka nei in le tu na te po hian in pathian ka unan sa tai ka to dam lo te mi tong tai ro ti ke en thi ne ma ka ni lo ma se pathian fa ka ni ka rin chan thi ne cái mà cái nên cho nên mà cái gì đâu ama nó chú cái mà chú cái thà thà bắt thiên pha cái này là mang cái câu chuyện chú vàng cho nên yên cho nên này riru lo xiêm thằng này là cái đồ thằng chú xin nào khang siêu pa khang siêu khang nó siêu kan nung chẳng hết nấu bằng tiền nó làm gì là nhỉ cái bộ chỉ biết cái tiếng cái phốt cái đấy đó arami arami ni kalau no ka lain lagi big lo wa karon soi tum perazo ka chu
apoi moni kan nu le pa kan no pang te hian in kan zia te hian in ani nu le pa te ngatinge charity atun ka kalnat he ti ka pa ina min ka pa ne na tang ka sir fe ka ni vai mystery po ni ro se ka pa hian in chunga ron lu ta ka nu ne e rong lo bol sak thina ti khanin an lo chom dol thina ni paro pui ta ka ni lo mi atun manun pathi na chan chu ma chu ni zungol vei ti tur khopa mi soi ve thawani ka pa kha ama ro chu thu chu soi lo ma se a che se ina mi e tran pui te kan hu thi kha kan chom lo thei lo labor polo lu ro se asoi thina labor polo lu ro se an zemili kan no mai tur ni ti tok zel kan in sunga poni se chu chu ni chu wang chu nei tun ka din hul thu sa amam mela ni tro mas akal kom hi thir tur ani chu kan non pol te umo ni chu ko thu soi ka ra khanin tu sang sang ka ron sep te ni chu no le pa te dai mo ne no pang te an oma fence te an khati zong ka are sa thu soi kan nei ani a are sei mak em maya mani a an kholama concert an kalte khanin damlo te khan tong trai tur te khan an lo kau top maya pathian hianin adu ani he naw himo chu ma tanga lo buat sai loka mangai tu te point heti takan mangai chhan hi pathian bel ruat thi ani ang ti hi arin hel om lowa chuwang chuanin a epian thar ko nga po pumal soma lodem pol te po an omani omi khang te kha poi ka ti em ani thupa kan lo choi ngot me ti ang rs fans an ni emoni lo emo mi ril ro ti na tu ni to lo ni lawin mi te ta na mal som na rs fans te po lo ni zel ro ti kha kan fui bok chunga pumal soma po poi kan ti em a rs mangai tu du sak em tu ni a chuwang chuan khatianga a channel chhevek se ti du tu an lo omte ron viral ta chiam te kha poi ka ti em a chu thu chu kan rol ve lo kanga chuwang chuanin rs hi tu ma ina foi porat pian thar tir the ani lawa amma anung tu pathian hian a thinlunga thununga tu a chu aron puak chhuak ani jok ti ha kan soitel vele ange dalpan hamal somze ro se